Kum 1922 khan rawlthar kum 15 mi chu Tokyo, Japan-a auto repair shop lian lem lo takah a hna thar zawm turin a kal a. Mahse a beisei loh takin motor chhe siam lamah thawh tir lovin an hotupa fa awm turin an lo ti daih a ni. Hetih hun lai hian he mipa naupang hi nakinah eng nge a la nih dawn an la hre bik lo va, tun atan chuan nau a awm phawt a ngai a ni. Kum eng emaw zat a liam hnu chuan Soichiro Honda hian khawvela car siamtu lian ber ber te a el phak tawh a, khawvela motor bike siamtu lian ber an ni bawk. Japanese naupang rethei takin dollar tluk leh ding awn tam tak a hlu Honda Motors a din chhuah dan kan thlir ho hma hian channel subscribe, like, comment leh share kha aw. Soichi Honda hi kum 1906 khan thingtlang khaw rethei ve tak Kamiya village ah a lo piang a. A pa Gihei Honda hi a khaw thir chher niin thir sakawr repair tu a ni bawk a. A nu Mika Honda hi puan tah tu a ni bawk. Soichiro hi an fa hmasa ber niin an chhungkua an harsa hle a. A unaute panga zet chuan an naupan laiin an boral san a ni. Kum riat mi a nih chuan thawm mak tak a hria a. Chumi pana a va kal hnaih chuan Ford Model T lirthei a lo ni a. Mak a ti hle a, Ka kar hmuh hmasa ber a ni a, phurna nasa tak min pe. Engtin nge ama chakna in a kal theih ka hrethiam thei lo va. Min tlan pelh chuan engmah pawh ngaihtuah lovin ka theihtawp a chakin ka awm zui ve nghal a ni, tiin a sawi. Hei hian a nunah thil pawimawh tak a hnutchhiah a, khawl thil, machine a tuipui ta em em mai a ni. Soichiro hian school a ngaina lem lo hle a, a hun tam tak chu a pa thil sakawr siamnaah a pa puiin a hmang thin a, a lehkha zirna pawhin a tawrh phah hial a ni. Kum 1922 khan Tokyo-a awm Automobile Servicing Company Art Shokai te advertisement chhuah chu a hmu fuh a, a dil ve ta a. Vaneihthlak takin a dilna an lo pawmsak hlauh mai a. Kum 15 mi niin a lehkha zir lai chu chawlhsanin a duhthusam motor chhe siam turin an chenna in chu a chhuahsan ta a ni. Tokyo a thlen chuan an khua nen a danglam hle a. A thawhna tur dawr neitupa Yuzo Sakakibara chuan ruahmanna a lo siam fel vekin a fa awm turin a lo ruat a ni. Soichiro Honda hi a lawm lo hle a, mahse tih thei a neih si lo. Hlawhchham chungin an khua a hawng leh a, a nu leh pa hmachhawn chu a hreh ber a ni. Hun a lo kal zel a, an dawr pawh chu a lawn sawt hle a. Lirthei lam sumdawnna nasa takin a thang chho va, loh theih lovin Soichiro pawh chu motor siam lam hna te nau khawih chhoh tir a ni a. Amahna tui chilh em avangin hma a sawn chak hle a, a hnuah chuan an company a mechanic rin tlak ber a ni chho thuai a ni. A neitupa chuan a tui zia leh thawhrim zia a hmuh chuan a thlazar hnuaiah a enkawl chho va, motor chhe siam ringawt ni lovin sumdawn dan thlengin a zirtir chho va. Hetih hun lai hian tunlai angin car hi a la lar lem lo va, mi hausa te chauh neih phak niin ram dang siam a ni deuh vek a ni. Soichiro pawh hian lirthei chi hrang hrang a hre bel thuai a, Lincolns, Mercedes, Daimlers leh motorcycles chi hrang hrang an siam thin a ni. Hetih lai hian khawvelah motor sports a lar chho chak hle a. Kum 1923 atangin Sakaki Bara chuan a thawhpuite leh Soichiro te nen racing car an siam tan ta a. An car siam pahnihna chu Curtiss niin American Curtiss biplane engine hlui an hmang a ni. Kum 1924 a Japanese Motor Car Championship vawi ngana ah pakhatna an ni a. Sakaki Bara unaupa chu driver niin Soichiro hi engineer a ni thung a ni. Heta tang hian motor sport a atchilh chho ta hle a, motor tih chak dan tur pawh a ngaihtuah nasa hle thin a ni. Kum 1926 khan sipai ah lak tum a ni a, mahse medical exam ah colour blind a nih avangin a tla ta hlauh a, a thawhna workshop lamah a kir leh thei ta a ni. Kum 1928 a lo nih chuan Yuzo Sakakibara chuan a sumdawn huang chu zoh a duh a, art shokai dang hawn a tum a. A enkawl turin a chher hriam tlangval a naupang tak kum 21 mi Soichiro Honda chu a ruat a ni. He repair shop hi a tirah chuan a che tha lem lo hle a, hei hi a chhan ber chu lirthei neituten an lirthei te khawih turin mechanic thar la naupang tak chu an rin ngam tawk loh vang a ni ber a. Hei vang hian workshop dangin an siam duh tawh loh siam harsa tak tak hlir chauh siam tur an nei ve thin a ni. Mahse heta tang hian miin a thiam zia an hre chho tan a. Reilo te chhungin an chang chho zawt zawt a, kum sangkhat zakua sawmthumah meuh chuan thawktu pawh mi 30 zet an awm tawh a ni. Dawr tharah chuan hnathawh tur a tam em avangin Soichiro hian a nupui pawh a pawt lut ve hial a. Mechanic thiam tak ti a hriat lar a nih bakah racing driver tha tak a ni bawk a, hei hian mi tam tak a hip phah hle a ni. He dawr tharah hian Soichiro hian Hamamatsu race car a siam chhuak a, he car hi darkar khatah kilometre 120 a chakin a tlan thei a, record thar a ni a, Japan-ah kum 20 chhung chu lehpel theih an awm lo a ni. Hetih laia intlansiak hi tunang lai angin a la him lo hle a, thihna pawh a thleng fo va. Kum 1936 June thla khan Tokyo khawpui pawn intlansiaknaah Soichiro hi a che sual a, a thi tep a. A kut vei lam tliakin a dar a pel a, a hmai pawh a khem nasa hle a. Mahse thlali hnu lekah intlansiak leh a tum ta nghal mai a. A nupui leh a pa nen nasa taka an inhnial hnuah intlansiak a chawlhsan ta a ni. Kum 1936 khan car chhe siam ringawt chu a ning ve ta deuh a, car parts siam chhuah ve a duh tawh a ni. Hemi atan hian Art Shokai Hamamatsu branch chu company hrang anga kalpui a dil a, mahse company shareholder te chuan an lo rem ti lova. Hei vang hian ama pualin piston ring siamna company a din ve ta a ni. He company hi Tokai Seiki Heavy Industry a ni a. A thian tha tak Shichiro Kato chu company president atan a ruat a, rem takin an thawk chho tan ta a ni. Soichiro Honda hi Hamamatsu branch-ah a la thawk tawh a, chhun lamah repair workshop-ah hun hmangin zanah piston ring a siam thin a. Hun rei tak chhung chu an hlawhtling thei bik lo va, Soichiro hian a thawh rim em avangin a rihna pawh a hlauh nasa hle a, a cher chhe hle a. Taksa leh rilru nasa taka a sen avangin amah pawh a ang tawh lo hial zawk a ni. An hlawhchham chhoh zel avang chuan Hamamatsu Industrial Institute-ah thir lampang, Metallurgy, part time-in a zir chhunzawm leh hial a. Kum 1934 khan piston hlawhtling takin an siam chhuak thei chauh a ni. Piston an siam theih hnu hian Art Shokai atangin a bang ta chauh a. Company tharah chuan full time in a thawk ve ta a. Mahse an piston hian duhthu a la sam lo hle a. Toyota ten piston supply turin ti mahse an theh luh sawmnga zinga pathum chiah an thlang a ni. Honda tan hian a rilru na thlak hle a, mahse a tawpsan duh chuang lo. Japan hmun hrang hrangah steel making company leh university te a tlawh kual a, hriatna zau zawk neih a duh a ni. Hemi hnu hi chuan a inring tawk tawh hle a, piston a siam thar pawh a rin tlak tawh hle bawk. Ram chhung hmun hrang hrang atangin order a lo lut zut zut a, thawktu ringawt pawh mi 2000 chuang an ni tawh a ni. Honda tan hun a eng tan dawn chauh tihah kum 1941 khan Japan chuan indopui pahnihna a zawm ve ta tlat mai. An company chu Ministry of Munitions thuneihna hnuaiah a lut nghal a. A kum lehah Toyota ten company equity 45% an neih sak a. Honda pawh chu president atangin senior managing director-ah a tla hniam a ni. Company a thawk mipa ten sipai an zawm zel avangin an dinhmun a hniam zel a. Theihtawpin company kalpui tum mah se tih ngaihna a awm ta lo. Kum 1944 khan company factory chu thlawhna hmangin bomb a ni a, a che nasa hle a. Kum 1945 ah Japan a tlawm zui bawk a. Soichiro Honda hian engkim deuh thaw a chan a. Company hlutna tlem la awm chu Toyota hnenah yen nuaih li si ngaiin a hralh ta a ni. Indo zawh hnu hian Japan ram economic dinhmun a che hle a, ei tur thawmhnaw leh chenna in thlengin an indaih lo nasa hle a, an neih ang ang an sem thin a ni. Nikhat chu Honda hian Japanese Imperial Army ten wireless radio call tih nun nan an hman thin generator engine a hmu fuh hlauh mai a, a hnathawh dan a hriat hnuah ngaihtuahna thar a nei ta a ni. He engine hi thir sakawrah vuah a rilruk ta a, hei hi thil hmuh chhuah thar a ni lem lova, Europe velah pawh an hmang uar hle tawh a. Mahse an ram chuan veivah nan tlawm tak an mamawh vang lai tak a nih avangin a tangkai hle dawnin a hria a ni. Kum 1946 khan Honda Technical Research Institute chu warehouse hlui pakhatah a din ta a, motorbike man tlawm siam chhuah a tum ta a ni. Amah leh thawktu mi 12 chuan a suangtuahna tih hlawhtlin tumin an bei ta a. Engine hlui leh spare parts an hmuh theih hmangin thir sakawr engine nei chu an khawr pum thei ta a. A hit nghal hle a, ram chhung hmun hrang hrang atangin order an dawng ta nghal chur chur a ni. Rei lo te hnu chuan engine hlui chuan a daih seng ta lo va, ama pualin engine siam chhuah a tum leh ta a. Kum 1947 khan a hmasa turin Type A engine a siam chhuak a, a vawikhat nan engine ah chuan Honda hming a chuang tak kal a ni. Kum 1948 ah Soichiro hian Honda Motor Company a din a, motorcycle chauh siam chhuah an la tum hrih a ni. A hmasa ber turin Model D motorcycle chu an siam chhuak ta a, mahse he bike hi a lianin a rit mah mah a, leitu pawh an tam lo hle a, te zawk leh zang zawk siam turin an bei leh ta char char a, kum thum hnuah chuan Super Cup an siam chhuak leh thei ta a ni. He Super Cup hi a hlawhtling ta hle a, Japanese Emperor meuh pawhin a khalh ve a ni. Honda hian investor Takeo Fujisawa a thawhpui ta bawk a, ani chuan sum thawh ngai leh marketing lam a lo buaipui a, an pahnih thawh dunna avang hian Honda Motor Company hi a lo hlawhtling thei ta a ni. Super Cup hi kum 1958 khan America ah pawh an hralh ve ṭan a, American motorcycle siam chhuah man hmun li a ṭhen a, hmun khat chauh man a nih avangin an hralh ṭha hle a. Hralh tam lamah Triumph leh Harley Davidson te chu anmahni khawtualah ngei an zuk hneh a ni. Racing lam pawh Honda hian an luhchilh leh a, a tirah hlawhtlin a chang lo mah se kum 1959 khan Isle of Man TT ah Manufacturers Team prize an dawng a, khawvela motorcycle race lian ber a ni. Kum hnih hnuah Isle of Man TT ah hian Honda chuan hnehna an chang leh a. Intlansiakna a an hlawhtinna chuan khawvel hriatah Honda hming chu a pho chhuak ta a ni. Kum 1960 ah chuan Honda hi khawvel motorcycle company lian ber a ni tawh a. Kum 1968 a nih meuh chuan motorcycle maktaduai sawm chuang an siam chhuak tawh a ni. Khawvela motorcycle company lian ber dintu ni mah se Soichiro Honda hi a la lungawi chuang lo. Kum riat mi lek a nih atanga a lo suang tuah thin chu car siam chhuah a ni a. Car siam ve an tum thu a sawi chuan mi tam takin an hlauhthawnpui hle a. Japan-ah ringawt pawh Nissan, Toyota leh company lian sa an awm nual tawh a, hlawhtin a harsa hle dawn a. Car siamtu dang Japan ramin a mamawh tawh lo tih hialin an sawipui a, mahse a tum angin a kal lui ta tho a ni. Kum 1963 khan T360 mini truck an siam chhuak a, mahse ngaihven a hlawh lem lo hle a, a hnuah sports car S500 an siam chhuak zui a, mahse hei pawh hi 1300 chauh an siam chhuak a, tunah chuan Honda car vang ber pawl miin an ngaihhlut em em a ni. Motorcycle ang tho khan racing lam an luhchilh leh ta a, hlawhtlinna pawh hmu mahse an chawlhsan leh hrih a. Khawvel automobile market a car hlawhtling ber Honda Civic an siam chhuak ta a ni. He car hi kum 1972 khan an ti chhuak a, a kum leh ah chuan khawvela car lar ber a ni hial tawh a ni. Hei hi a chhan ber chu Europe leh America ah oil van lai a ni a, Honda Civic hi oil heh lo tura duan a ni a, boruak chhia pawh pe chhuak tlem tura duan a ni bawk. Kum 1980 chho khan Honda hi Japan-a car siamtu lian ber leh khawvela pathumna a ni phak a. Soichiro Honda pawh company atangin kum 1973 a chawl a, August 1991 khan a boral a ni. Tunah chuan Honda hian thil chi hrang hrang a siam chhuak a, jet leh lawng engine, power equipment leh robot thlengin an siam chhuak tawh a ni. Lehkha thiam ni lo mah se a thawhrimna leh tuichilhna avangin khawvela company lian ber pawl a din chho thei a, a ngaihsan awm hle a ni. Honda hi kan company ngainat zawng a ni em? Comment lamah min lo hrilh ve la, i thiante dan hriat ve theihna turin i share leh keuh dawn nia aw.